Kan lalpa Isu Krista mingin si bay chaber kabu ka tseu Veni intan mal som na ni lo ni sila ti chu Kan du sak na tseu le kan trong try na ani Pathian tu thiang lim chiarin ni lo ngai thla ngu San chin tra zo hana ziak bung riat chang som pakhat thu Tin ani chuan lalpa tu man mi chan tir lo ve atia Tin i suan Kei po in thiam lo ka chan tir lo va che Kalla tun nuwa Ti sual le to su atia Lalpan athu kan zatan mal min som sak lo se Amen Vaida kan sod meditation message thupuetan chuan Delete ti hi kan thlang chua ka Mobile phone handset siam tu te hian Phone keypad tina hian delete button anda tel thina tin pencil mora po hian no re na aum bok thin pena kan zia te po athai re na turin correcting fluid emo correction pen emo company nan siam tel thin ane mishing te ti sual thin ti sual thei kan nia kan thil zia te kan thil type te le kan ti sual palte no re na turin le siam thana turin chung delete button te se siam thin anne thil ti sual thei mishing kan ni miawa wangin kan ti sual fawa then kha chuan kan thil ti sual te wangin pathian kan hlata ama biak po kan hre pha thin ane kan sual te no rea siam that tum lovin thil thalo dang ti pha nan kan mangjok fo thin chu tiang huna chuan sual chu sualin kan puntir ti na alonia sual chu suala kan bel cha wangin kan sual la chu apung ta thin ani uiranu chungchang kha enila uiranu auire lai tak anman kha mosia senai tlang dana chuan lunga den hlum turani ma se isuan athil ti sual te ngai damin kalla ti sual le to su tin atha mai ne kha kan thil ti sual te siam that theya alom lai hian delete button le no re na mang hian delete la ti sual non to lo turin kan la li suwa ipanang u ani chuan thiam lo min chan tir lovin min lo langai dam don si a lalpa thu kan zatan mal min som sak ro se amen